Hetiang equipment chhuah hian a hman ve thei lo. A in a in mil lo tih kha hriat phawt tur a ni. Chuan hrui hi heng ho hi eh ten em niin ka hria a, aw ten ten ve vek a nih hi. Chuan ai eng nge ni a diameters kha a lian zawng kha eng em in an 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 teh thin a ni. Chuan a te ber hi ih 6mm aia te hi chu Rusik coat an ti thung a, 6mm ai lian deuh zawk hi hrui mountaineering rope an tih ang kha a ni tih kha kan hre kan hre leh phawt dawn nia aw. Chuan hei hi Jumar, Jumar an tia aw chhawkna a ni, hian chung lampang a chhawkna a ni ta, chuan ding lampang a vawn tur a ni ta, heti hian hian kan kawt dau ang a, tah hian. Zawng hi kawt phawt anga chhuah hian la chhuak leh ang. Hrui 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 in dah bet lai chu chuan hi sling hrui tawi ni mai a a hetah thum vel sei hrui kha chi hrang hrang a hman thei a ni. Aw hrui suih dan te hi inzir tir thei la tha a mahse engtin dah remchang a awm a kan la inzir tir leh zel tur ang a ila hian ih tihian chuan hei hi ka lem tur chu harness an ti a ni. Aw. Nan pe hian thar e hran tia pet awm lo, a duk awm lo ang chi kha. Heti hak tur hi ni. I in a chim tawh em? Ila han biak lo tawh maw? Aw. Hei hi hei hi a ko kher a ni a inpah na kha a ni. Aw. Hei padded harness a duk awm. Duk an tia hei hi zuk ve tur a nia hei hi equipment chu duk an tia. Chuan helam pang zawng hi bungraw khaina. Hriat tur a a puitling ho pawh chuan chu helai chu inkhai ve lo tur then thlak chak awl lutuk ka vat mai ang aw ram te in tu ngai ngai aw helai chi nen aw helai chi nen chuan hei carabiner an tia in hre vek ang a hei hi hemi hi OKS an tia oval shape carabiner oval shape a ni ta heng ho hi heti pui ah hian hman thlak thlak tur a ni aw tihah hian Chan chu hei min lo hmu thin a, key chain te pawh a ti lai a a a key deuh awm kha, khatiang kha load in lak tir chuan hemi pulley hi fix pulley hi a pawt te reng ang nia pawt a pawt zing tial tial ang. A chan chu heta hemi pulley ah hianin 13 mm a lian, hei 10 mm a nia, hemi ai lian lian leh ang chu leng tur a ni maw? Mahse a then hmun thenkhatah hian an lo pawt te thin a. Carabiner hetiang oval shape chi hi hman tur a ni. Carabiner pawh chi hrang hrang a awm a, oval shape te, V shape maw, e e eng nge ni clear shape an tih te, screw carabiner an tia hei a lock pawh hi lock screw a nia. Rescue tak tak ah phei chuanin auto lock tia tia dah saw a hmain lock nghal thei te awm a ni. Aw chu chu hei equipment hrang hrang hook nan hman tur a ni. Aw hook reng rengin ten chung lam tawngin hook anga a gate nangmahni lamah awm tur a ni. A chhan chu tizawng a indah thlak chuan eng emaw kawng tlang a uai dawn ta ula, a chak lo lai ber a gate kha in zuk sawh palh thei a. Tin, a chung lamah awm chuan a chak lai ber a spine cord lampang hi tel hnung a awm ang a, tin hetiang in zuk khawih thei dawn a ni. A hnuai lamah awm chuan hei khawih harsa a zuk hmu thei lo tizawng hian a awm ngai a ni. Aw chuan equipment hrang hrang hian dah khawm nan hman tur a ni. Aw chuan. Tah hian in duh chuanin pui suih dan pakhat a awm a, figure of eight an tia. Tihian tihian in vuah dawn a ni. Aw chuan hei tah hian a tel hual an tia tah hian tin Duhthusam ah chuan load lian a lak dawn chuan double in tin lock pe ngei tur nia mahse tunah chuan demonstration ah hei tian hei huah ta ni tawh a hian a lawn chho dawn ta ni kham atang khan chuan tah hian Intian hei hian hetiang em hian a ngil a nia a hriat theih dawn nih hi aw chuan ti hian awm leh ta se bula hmun a inawm hi hria hian sang zawngin a chho tawh lo khi bul sang dun bawk a aw ti hian hetiang em chuan hei hi tunah hian inchungah hian lawn dawn ta se Ih Russian tur dawn lo ta a ni, vertical drop a ni tawh ta, overhang tawh a ni tawh ta, khatiang ah khan hi i chai reng thei a, ih chhan leh loop te hian aw tah hian tah hian dah ang a, tin tiang a rap tawh mai ang, i rap a tin a indawn chhuah aw hetiang tawh ka dawn tawh lo, hemi tla tur chuanin Jumar tih hian 9 km thleng a phawt anga hi hi a hip ang. A pui hi a rawn hip tawh a. Aw, chuan hriat chuan hriat leh tur pakhat chu eh lo in lo mahni security tan hei nangni ho ka drill hmang vek ta ka drill ah chuan hei alert hi a rawn nei a ni a sen chhunah pawh an sen apiang chu hlauh tur a ti kha aw a sen in va hmuh chuan a calendar hi a in lock lo tih kha aw lock ngei ngei tur palh thil thu ah hmanhmawh thil ah pawh check recheck ngei ngei tur a ko tlang a awm puitling pawn naupang tleirawl Ngawi thlak thei zawng kha an equipment kan check sak thei mek chu ni aw. Chuan hei hi a chhuk dan chu ni ta aw, a chhuk dan kha hei hrilh ve ang. Field deuh vek a lai a, outdoor a han ti tur khanin chuvang chuan inchhungah te a inhrilh ang a, nakinah nangmahni pawhin lo tih ve tih mai na tur kha ni ta ta a ni. Chuan hei hi figure of eight an tia. Heng hei hei tawh aw. Hei hi figure of eight, a figure hi eight a anga vanga figure of eight hi descender a ni, heng dik tak chu descent na chhuk thlak na a ni. Aw chuan a kaw lian zawk ah hian eng nge thep anga ti hian tian hrui in phut anga aw chuan ti hian in bang let leh ang. Chuan hetah bawk hian Lawk anga aw chuan hei braking hian ei ta tah hian in brake anga hei guiding hian ei ta tian tian uai thlak tur a ni aw ka hre tlem ang tawh chu hetiang ang hian sawi hmeh hmeh chuan tian a ding tlat dawn hetiang chu aw aw chu chu awm dan a ni kha kha equipments in neih ho a a inhrilh theih chu a ni ta chuan Pakhat kan demonstrate anga chuanin in ti ve dawn nia aw pui a puitling lampang khan aw chuan hei hi tukverh han bang kual mai tawh a hei Zawkin lo pui lawk lawk che. Ai ha tukverh han bang kual Adjustable a nia maw? A thai lut tlek tlek hian a tih len vek theih aw. A care thil ah chuan thu hi rah reng reng lo tur a ni. Aw kan nuai a tur kan life line a nia kan nun inngah na a ni aw. Chu chu pawimawh hle mai. Pathian tih loh ah a nih chu aw. Chuvang chuan rah palh khan a buai eng emaw palh a awm thei a, khatah khan i buai leh dawn sia khami vang khan aw leng pawh chhin rawh le. Ni zawng kiman an ti vel dawn ni. Chuan aw sira chuan le hei kan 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 hre ta tawh aw thui hi a chak khawp a friction ah hei in hman tawh ho hi in la hmang e hei hei hi aluminium zinc alloy a nia heng carabiner ah pawh hian in material ho hi i zat chho thei kha a ei ral ni thui hian maw hetia in uai thlak na a ni ta thil lawk ang hetia uai thlak na tak deuh deuh a uai thlak deuh ten a nge ni friction a nia friction vanga in in mihring lo ti ding mai mai a nia hei hmun khat hmun hnih hmun thum hmun li hmun nga a in lawk a i kut in lo vur zeuh a a ti deuh aw awm zia chu a system awm dan chu chuvang chuan ka ti khawp khan a ei si thei ni chuvang chuan a kut tlang a nge ni van tawp khawh thla vel chuan buai dawn lo la. Midang ven phei chuanin midang lo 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 ven thlak a an chhuk tur lo ven phei chuan hian hman ngei ngei ang tih ka lo hei position dik tak chu ni ta a ni tawh hetiang tawh chuan entir nan ani hian midang midang kha a veng leh thei a ni aw kan lo lo inawm thei lo thei bawk e example ah lo awm rawh e entir a a vuah khan a vuah dawn ta a ni hian. Tah hian a vuang a, aw chuan tah hianin ka suih ka suih eng suih pawh khan phawt ta se aw tawh e ani hi a chhuk thlak hi chuan hian aw an lo kan tawt tawt hnu awle an chuan hei ti hian tuna mi ang chiah khan tawt tawt hnu awle chuk tang rawh aw hian hei tawt hnu leh awle hei ti hian a veng thei ni lai chuan hei em tha mah te mi chhuk tha dawn ta se a huan thlak dan chiah khan midang pawh a veng tha thei amaherawhchu chu chak deuh vek ngai ang aw an pahnih a chhuk thlak chu A veng tupa lem bawk kha kha chuan den dawn ni aw. Duhthusam ah chuan hemi lo hian aw he lam lo le. Ta hian sui sui pe dang a aw hian chuan i rawk mai ni buang a buai thang chiah a ni veng le buang rawh le rawn che rawh rawn che rawh thei hian rawn che rawh le. Mi zuk vel kha a tih theih leh aw le tawh le tichuan pakhat kan ti leh nghal a Zetpuli ni 28 vel tlang a kan zir kha chawhma vel ei zir zir zawh kan tum a chhuak ah chuan tawng pawh rawn tawng rang deuh hlek ang nge ai in hre thei ngawt tawh ang ka tawng leh chuan tian mi chu uai thlak leh uai chhuah kha ni deuh nge adventure sports ah chuan Mahse chu kan tangkai theihna kha ka sawi tel dawn ta a ni. Motor lo tla ta se maw, scooty te lo tla ta se kha hmun chhuah dan a ni. Awi, in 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 ti dawn em? DJ te hi ang hian Ka rawn ka rawn sawi thei ang aw. Puli in tia aw. Hei ti hian chaw mawi mai ang in lo en thleng bet teh. Khan hei hian puli system hi hemi hi hei zet angin a awm ta aw. Hei hi 3:1 puli an ti ta a ni. Force pakhat saw hei load pakhat saw force pathum in a pawt tih lai chuan hei ber a chak lutuk ringawt aw aw bul tan kan set tha aw. Banah hrui suih phawt ta i pawt chhuak dawn ta a ni aw. Chuan amah conscious ni khaw hria a nih chuan eng eng pawh in nge i kan materials hi ah khanin a hmasa berah carabiner kan vuang aw equipments dang keep that tu kan tih kha chuan a tla tawh sia i vuan reng thei dawn lo hetiang nang ai chak kha i hman angai a ni tah chuan kan danga A tla tur kha hei hian veng phawt ang. Aw, eng awn mahse tla tawh dawn lo reng reng. Eng muang chang hi fit thei tawh. Aw, a la chhi a la chhi dawn lo chuan. Chuan phui ti kal awlsam tu nia puli hi. Hetah hian i bat ngawt thei i neih loh chuan mahse hei a innawk dawn, a chak dawn lo reng reng. Puli khan load a reduce dawn ta a ni. Tah hi dang a. Duhthusam phei chuan hei hi eng a ni tih thil dang i Calendar dangah a kawi lo turin aw mahse kan neih ang ang a nia kan neih ang ang in zirtir ang aw chuan hian hemi tlu a tluang pui hi aw. I pawh chhuak na tur kha i pawt nawn dawn ta a ni load dang khan aw i clip bet anga chuan pulley te chu a mawng a i vuang a ti hian ti hian hetiang em tunge nia aw khut khut ah khan a in bat leh ania lo lo suih bet rawh aw tunge buia khan in vuang kha le aw ei vut lian ve rawh kha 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 aw kima maw kima kima Helai velah hian khar nghal a nia, na pawh sawm reng lo a, chuvang chuan loose an tia hian hei hian tun hma chuan one group pool an ti kan hnuk chho dawt dawt thin a ni aw, tunah chuan pool an tia hian dam lo kha hei eng chho awk awk mai a ni, kha kha khatiang lo khan a smooth thiang ber in tiang an pawh chho ang aw, kan hetiang khan en chhin teh ule hei a tangkai a ni aw. Hei kan vek tleirawl te pawn an ti ve dawn ni Zatpuri mi khai chhoh dan te demonstration an thlir zo a ni hian an ti ve leh dawn thin a nih hi. Pahnih khan aw tikhan chuan i lock thei tawh khalai kha a sen lang lo khan chuan tikhan Jumar. Carabiner khat a khan. Hi hawi thlak dan tah hian a in lock a hei hi figure of eight ah hian tikhuan a in dah a chuan carabiner kha harness an vuah chhawng leh a. Engte ten ti ve leh dawn hei simple thei ang ber a ni hmanraw pahnih khat leka uai thlak dan tikhan a ta a. Umm thlak dan an ti leh dawn a nih hi. Ding khawr nge vei khawr ni ding lampang a in Hemi lampang hi ding lampang a awm tur a ni ta maw? Chuvang chuanin Tui zawng zawng hi lam a ni ta. Kawn vak rawh. Rappelling dan mek a ni. Chuan pian vawi hnih aw awn awle buai la hei hian amah in break i va bah lek kha ni mai hian i chhuk leh dawn a i chhuk leh dawn ah pawh tin tiang a tin kawt tlang a te hian uai leh thei nghal chuan maw lo en leh lawk ang aw a puitling senior deuh hlek lo uai ve thei lo ho tan kha a hnuaiah mi a chung atangin mi rawn uai ta ta chu aw awn awle buai la ai buan a ngai tawh lo buan a ngai tawh lo awn rawh awn rawh ti se em mi pawh rawn rebel lai hi rawn tla chhuk ta se a hrui hi ten lo vuan lo pawt mat la a tla pawh dawn lo reng reng a breaking hian khat a nei lo lo siam sak chu chu fireman's belay a tia chuan i tih duh la piangin a rawn tawlh duh ang. A rawng nasa ka tuin lo thlen ka ring zing ho khaw pawh khan windscreen kan lo nei si lo te ka lo ngaihtuah leh ta vak lo a ni. I ni ta aw in ban lian hi a lo ta hemi hi base anchor ho in ta ni anchor base tur kha chuan thang zang sin dan te hian tui pian pian i dang a hian hei chhung atangin hian kawl chhuak a zawng chuan ti hian chuan a chungah hi bat aw a bat hi ni chuan chu chu claw fish ni sia aw aw te hian hian claw fish claw fish ni sia aw chuan i safety dawt an biat en hei uai thlak lampang tur zawk kha ni ta aw chuan a chuang pui chuang zawk khan hian vawi khat Vawi hnih hian thui chhuah lak chiah chuan hian i nawr chhuak thei a ni. Hei hi base a base a sui dan aw Mizo Mizo ah chuan thangzam si van ang kha a ni mai aw chuan a lian ah ka ti thaw aw hei chu sui tling lo ta te hei hian a hawh tawh leh vek thei amah hi maw. Chuan heti hian uai thlak a pui duh kha helaiah hian ni ta se buai lo vun awle ka rawn pawt chhuak dawn che ni ring rawh aw i hming vawn hnatem chuan tihian here is cross tihian aw Cross a a hnuai rawn chhuak leh anga hemi inkarah hian a lehlam pang hei hi va hmel tak a ni mai a lehlam pang inkarah hian tah hian tah hian a rawn chhuak a chila ka suih chiah chiah kha a rawn chhuak leh a chuan hei chu hei hian vawi khat vawi hnih vawi thum pawh pawh i lo phelh leh awlsam rei tak vawi dawn chuan Chuan eng kawr lian tak tak a inhman dawn phei chuan tah hian thing rawt ula maw? Hei leh aw chuan. Hei hi base a anchor siam dan hi aw low friction te ti ve si dawn ve tawh kan tin nawn leh aw. Tlem a suih engemaw string kha pawh interest deuh tur ve thei mai tur deuh aw Hei hei cross a chuan a chungah kal kual tir a tihian hemi kar a tel hian a rawn chhuak leh ang aw chuan vawi khat vawi hnih vawi thum tinga hetah in rawn chhuak ang ho sam dan kha chu maw in in stool in thutthleng ke ah khan suih chin rawh ai Ding ding rawh ding rawh ding ding ula teu. Hei chi lo ka thiam ve kha kei pawh. Aw aw khati chiah khan a dik tikhan umm kha kha pawimawh lutuk bawk a ni umm. I bawk duh ta nen buai chhawn turin maw i kut a nghet deuh emaw pawn thla khan hei hian i bawk a ten aw buai hret i bawk a a chhak ah a vawn leh lutuk hei bawk chho leh a ka ti kha awlsam deuh a siam dan lo a ni aw hian thil thang lam chu kan ti khan hian hian tiang a ti hian aw hei ti leh a. A va tha ve kha chu tunge lo suih hman tih mai tur ni kha. Leihlawn siam nan te pawh tha dawn nih kha. Tunge lo suih hman ni tiraw an an vet mawlh mawlh a an lo suih zel ang kha nia. Aw khati khan la let rawh la let rawh lo a ngai ang khan aw a hu hum hman hmiah hmiah rawh hum hman hmiah hmiah rawh a dik tho aw tikhan a dik a dik khati lo khati lo. Ni lo. Umm. Aw khatiang chiah khan ti leh rawh. Ni lo. Umm. Umm. Tunge lo suih hman ni. A dik tho ang, a dik tho ang. Umm e tha khawp mai saw saw tangkaina a nei ang leihlawn han siam nan te pawh han tha mai thei. Khawiah maw a lak chhuah ngai khatiang lak chhuah dan kha an zir aw. A ni a lu lo phei ta ni aw. Chuan kuah chhuah ngai ta Mizo in kuah dan lu kuah in ti ta ang te kuah zawt te tawh te an kal pui thin deuh tawh khatiang ni lo khan hian a kut ding lampang hi ka kut ding lampangin a ban rek ah ban rek ah ngei ngei Vawn tur aw, hetiang lai vawn chuan a phit te ang aw, van ve kaih bual anga i inkaih bual tir anga aw, ka hei bual bet anga chuan a kawngah a hei bual anga ka hei i inkaih bual tir anga aw, hetiang e le direction deuh le training a lo kal kan ni bawk a mahni bula mi te theuh kha. A zawng sang thei ber kha. Hei hi Mizo in puak dan a ni tawh aw, Mizo kan puak dan a ni ta. Rescue operation ah chuan hetah inzau pawh ka sawi chhung lo e. Aw e, a ban a bual ang tah hian tah hian a bual ang. Ti hian bag angin a ak tawh dawn a ni. Aw, hei hi sawi mai a, a tla tawh dawn lo kar e. Damlo tak tak chu a inbual bet zawk dawn hret em, a kha ngai tawh lo tah chuan. Chuan ten a lu i lu in ten aw i veng ang damlo kha. A lu sawi sawi tur kha i ti ve a. Ti ve se le. A rem rem kha i pawh lo lo ta le. Hei hei pawh. Lampang hi kut vei lampangin ban rek a inbual ang aw. Chuan a zah a parah hian engmah ti hian ti hian ka chhuak ang aw. Chuan kan inbual ang a, chuan an lu hi tah hian ken veng tel bawk ang. Aw, fire rescue kan tia. Isi dawn ni, tia ka Kawle. Aw, kawle. Aw, ani hi put chin te le, chi a khan. Ai. Heti bang chu finishing a ni mai. Rupees 850 received on PhonePe. Lianpui la chhuak dawn a ni. Hetah kan in bual anga chak tak atangin ti hian ti hian i awn tir anga aw ti hian lut chhuak ang. Heng atang hian ti tha leh aw leh vek rawh le aw ti hian ti hian lut chhuak ang ti hian aw lut lut mahni lut te mahni pi leh pu te lo dam lo kha lo awm pawh khan a ti a lak chhuak tur kha a ni aw kha ti ngai lo tawh chuan mi pahnih Mi pahnih an chhan chhuah dan eng zir nghal ang aw. Ani hi a lu thei ta ni. Aw, chuan pahnih kan la chhuak dawn ta. Aw, a teh rawh le. Aw, a bawk kha le. A ke va va sawng tak tak le aw. Le zak dawh khan sim rawh le. Human crutch kan tih khan aw. Ken hlama vun anga aw kei tah hian hlama hi ka vuan ve kha ti hian an duh chu kan khai heti hian ti si lo le kha mi te kha e mahni bula mi te chauh kha aw chuan damlo kha kawr le Chuan tah hian in chhut tir anga aw i inkuah tir anga aw chuan pakhat. Pakhatin a lu ah te a vual anga aw hian aw chuan a ke hi ke nar then lawng ai lo chuan tah hian a ngil in ti hian ke hetiang em 200 seat an nia aw le le a hnuai kan lo le Chuan a zak buai atangin thil mi ang chiah khan a la a aw chuan CRP zawn kan tih ang deuh khan hi tiraw CRP zawn kan tih ang kha. A ngaihtuah ngai lai tak hei i sap ho ah pawh movie kan en thin chu coat an rawn dah nghal vek zel hi maw rin te tih kha ve hmasa ngai a. Pawimawh hle mai, chutlai tak hi chu tha khawp mai. Chuan 200 seat an tia, chuan tihian 300 seat a awm leh a, chuan heti hian 400 seat a awm leh aw han han chhit deuh ul rei hul leh han chhit deuh ul 400 seat han chhit chu le in hman sual vak zel ni aw kha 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 a ho zawk rei lo mai aw kha a in a in hau vak vak zel kha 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 zawk rei lo mai ni aw a siam dan awlsam ber chu maw ai I vei a pang dawn e, i vei a pang ho dawn e hian aw buat te vel hian dik nghal ni mai. A ni lo chu i inham kual i ti mai a. Chuan ka nu lo ti ve reng reng hei an siam si ang tuna mi kha zawm dan kha dik ding lo tak khan aw le in va thiam ve an lo ti mawlh mawlh alawm tiraw le an pathian ti ve ang pathian le Emergency a siam dan. A nih kha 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 a tha khawp mai. Tikhuan a inpelh sawlh a a thleng pha lova tikhuan a nia simple technique tha deuh a ni. Tian mihring hei i lukham tel lo a lu hai tlat thin deuh lo hi maw zawn pawt ka lu hai thin a hei ka ni in pang hawi anga aw tian hian tira hei ka lu hai tia ni thil awm reng si hriat lo vang mai mai nia aw kha kha. Emergency ah chuan an hman theih aw. Tha khawp mai. Ka hmuh chhuah loh hi thil tha deuh deuh hi lo ching ve tho hi tiraw. Stretcher tih vang lai hian eng folding stretcher pawh spine cord zawng zawng kha a ngai kher lo emergency tawh ah chuan a lo khawi veng a ngaihdan kawn lo hospital a tlan a tlan chhung a lo thih hman chuan maw chuvang chuan thil awm hian Ka hawi chu che hi hei lo chhuak thei a ni aw. A hen heart attack in hei a ni lo chu pawh pawh ni se a in vuan a lehlam lehlam ni maw chuan chuta a ai a tih chuan pahnih ten tah hian kan zawn a tah hian chuan pakhat in hetah a hma hei ti hian hemi a vuan anga lam a ni tho stretcher a ni tho thleng ngawt bawk a. Tunah puan awm lohna hmunah a nih chu. Weight a la dawn tan aw. Hemi ringawt ah pawh hian tih theih tho mahse hetah chuan hei single chauhin puan pakhat chauhin a zawn dawn a, hemi a chhunga kan thleh let kha chuanin pahnih puan pahnih ti hian hetiang chu aw chuan Chutah dam lo awm a zawn a ngai a tih eng nge ka te rawn zawn chhoh theih loh theatre kan nghak a tih kha puri nghak reng kha chuan hawi sang lo hian inzawn nan han tih reng pi hriat te nghak a mau awm chuan a inzawn theih reng aw eng emaw emergency ah khawvawk ka tui tih pawn ka lo hawn lo mi zawn nan ka zawng duh tih pawh khan aw a ni lo a khawi emaw ah chuan Buai hi kan zawn ang. Cloth sheet an tia puan hmanga a thawmhnaw hmanga inhawr dan hi an hmu le dak hmel vek aw aw hei hi hei a thawmhnaw phak lai hian kan zawn dawn a ni aw chuan a tak helai ah ni lo hetah hian tin a vuan ang aw a thawmhnaw ah hlir te an vawn tur aw. A vunah chuan tih miah lo tur mit tawp pawn au thawp thei ni aw. Le pakhat lo ka lo le min rawn pui lo le. A a maw dang thit hian a a kual a aw helai helai aw ka lo le a lu ringawt kha lo ve ang chuan one two up hei thawmhnaw khan hei tia sock deuh pawh ni la hei a kawr khan sock kha lo absorb ta ni a fal ta ni maw entir nan inzawn dan pawh tin kut kut tia hei kut si in a inzawn theih ta ni tawh aw mahse hei a hai vek an lo chuan a ing euh vek dawn aw injury a lo nih phei chuan chuan pakhat ti chin ai lo tawh aw. I mihring pawhin vawt theih awlsam lutuk. Chuan hei hi pawimawh leh em em bawk a, aw hei damlo ih mutna phak dawn ang chi ah chuan a tangkai leh aw damlo pakhat lai ah khan hei rawn damlo dawn damlo dawn teh em em fai dawn hei ram pahnih tip phei mai ro. Puan puanah hian kan dah dawn a, kan kan dah dawn ta maw? Puan hi chan leh kan rual ang aw. Roll roll phawt a. Ai chhun lamah chuan tilo an hmu thei lo ang aw. Khan puan kha chan leh kan rual ang a. Chuan hei hi laksawn chi loh hei sawi sak vak chi tawh loh hnung zang spinal injury lo nei ta se aw chuan a ke hi tah hian kan dah hian kan hmu hliah tir ang. Aw kan lawm lut phawt ang. Chuan amah hi hetah an bual anga ti a lu a lu lo chu khan ang chuan aw tian kan sei sir ngawt ei chu tiraw chuan kan mut ki leh nghal ang a chan ve ah chuan a awm tawh an dah leh a an dah leh a na vak pawh kher a ngai tawh lo ah chuan tihian hemi a inzawt theih nghal. Chuan a zawtna kha chu mau te kha rem chak tawh lo a, tlai kan roll anga ti hian aw kan roll anga drip siam turin chuan hriat ngei ngei tur chu mihring tu pawh zawt ila a mawng zawn a fual nghal ngei ngei ang, mawng zawnah hian thil han tel ngei ngei tur tin an zawt ila maw tin kan kum nghal ngei mihring chu mihring zawih chu aw le chuan chu khati kha kan luh tir ta chu aw kan zawt zawh loh chuan hmuh mai tur. Naupang lai hian hei chhuat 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 lah lai hian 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 hmuh chhuah tawh mai tur a ni tawh chuan hei chu ni leh ta se chuan ih a khati deuh zawng kha a thu leh kha chuan technical thil ah chuan inhrilh ta ila chuan tawi te ih sawi ka duh a adventure sports ah ih hei program te ih. Thil ang hian a harsa khawp mai a, kei bawk hi Kulikawnah pawh ka awm a, Kulikawnah pawh sawn adventure club kan han piang hei, Kulikawn vek kan nia, kan han tang viau thin a, tang in ah thi tawh a nih hi tih deuh vak hi a awm thin a ni, vengah chuan har lutuk a, institution hei college velah chuanin an rawn ti a, college ah chuan kum tin naupang kha a rawn lut a, ngei ngei in eng nge co-curricular activities angin an nei thin ta, a sa em em a ni, chuan veng chhungah community a kan tangkai thih dan. Adventure a kan thil thiam tam tak hi aw ih midang te chhan chhan chhuah nan hmang asa a ni. Hei tunlai ah hian a district hrang hrang ah QRT te an din tawh a, khatiang kha khatiang a tel pawh kha adventure mi thawk in training an nei a ni aw. Chutah pawhin district panga nge paruk ah QRT te an din tawh a ni aw. Kal pawh a tan tun tawh lampangah hian lo kai ang khi leng a, tunlai district sawn an din dawn. Ka zana mahni a riak kha a riak a kut thur lut tuk tawp a ni. Bible nen kha riak lut tawh mai nia vang a ni. Zan khat kha riak a, a tuk a course a han zawh chu a nuin eh zanah pawh tir ngam tawh ka nu lo engtin nge lo ti a ti a, zanah ram dawin riak kan riak hian an mahin an veng reng tho a ni maw. Insect killer te kan kap a, darkar hnih khat khat ah an dil reng a ni. Chuan a hlauhna kha va hneh mai ta nen adventure hmang khan aw a nu chuan a lo mai hei zanah pawh tirh theih tawh te a lo hlau lo leh lutuk a a thlan in sum hnuah chuan a nu aaa course a rawn kal chu zanah hlau lo mah mah rawn haw chak leh tawh lo a nia zawng deuh lo deuh khanin hlauhna kha overcome thei a ni aw obstacles hi tunlaiah ih Enge ni fiamthu sawi thin a kan soft tuk kan ti thin a, mahni inchhungah vek kan tan nasa lutuk a thil engkim aw dawr a thil lei Aizawl online a nei maw Gpay awlsam lutuk home delivery te khatiang kha kan peih theih lo tan zawk a ni. Mizo mipa Mizo hmeichhia dik tak ni tur chuanin tunlaiah chuan training a free vek em ania aw course a tih rawn kal ula nun zirna rawn hmang rawh u aw chuan chumi mai bakah mahni nun zir nan bakah midangte nun chhan chhan chhuah nan te la hman thei a ni tih kha kan sawi duh a nakinah hei senior hlawh te ai mai naupang zawk hi enge ni kawng hrang hrang an kal thin a narawm tel ro in inchhir lo ang maw zana hlau chi te aw peih lo ang ti chi te aw kan kal tawh a hah thlak ti chi te a ti tak chu rawn tel ro harsatna lem lem kan lo siam sak che awm a aw in pawh hunah i training zawh hunah adventure a course te in zawh hunah chuan harsatna tak tak lo thleng kha adventure hmangin a hneh thei a obstacles hrim hrim kha kan su tut tut a ni harsatna lem lem kan siam a tak tak lo thleng a min pui thin tur kha tih kan sawi sawi rualin club tih OB leh hruaitute tih Thahnem ngai a, local club te kha tak zet a mahse mahni veng te nia mahni veng leh mahni veng inthawhthawh har aw YMA KHP thalai pawh hrang hrang inthawhkhawm tam si a, amaherawhchu ih hetiang club tha taka min la kalpui lawmthu kan sawi zawk a ni aw. Lawm em e.